Sangatlang vuak ziak tu HC Thanliana MOP Zonom Branch kumsang ka zakwa somnga paruk me thakhan wangai range kharkhup lian khotlang chuan tuiruang luya sanga kan tlang vuaka kan kalma ngai hi zung lo lai lok theu turin tlang alpa alo aw masa a bu faizan thumriak le bel kan kengtila a mun kan zukhen chuan valupa ten na an sem ngala pawalai ten thingtuai satin suar tui thuk lo na la ya ngar pal sanga kal tlang theilo na tur dai theu itimayang an hema sangarep na tur rap hak siam pol anom boka a hlim om tran khop mai kan zawain rusuma ngai hi ru kan thlaka tlaya chuan sanga ngun tang chin chu an thitana pawalai te chuan thing hem siamin ngar an hem na khara chuan sangalian sum thuma tanga sumnga in kar ron tlan chhia te chu an lo voluma vawkam lama an ron the chuak zela upalamin asa chanin an lo rep ngal zel boka ngabong le ngrang challu chu belpuin chome atan an lo mung ngala thalai te chuan pum tukin sanga channa tur le choina tur changel na kan phur khom thunga ngabong le ngrang challu mum tui hang hopa chorum han bar ngat chuan leimi hring te tan hian choi tui lo om theidon emni ti ol khop mai thilmak deuh pakhat chu jingni chuakin rale lam a chun en so khokin lui aron chun tan lai chuan thai choninu sumruk vel zet tur chalchang hi wawkam hnaya chuan azang thalin alo lang lo maya pachang pathum hian fein arwalin an khoa feingul her setuai pahni chu thir thal vona lai taka atalbung moka pakhat chuan bana a fei a hling lo lawa thai choninu chuan lia alu puita la maya thai choninu hi CLI na chak zok angem anti hial ani pathen khat chu ngai hi huwa tille maite wungin an che hlei theilo thung kan hon don tu ka mau nanga bom rang ta thiam ten kanin kim tur bom rang an ta a wal upa ten sangarep chu a inza thewin an chep rang khia mani chan theu bom ranga kan khung nu chuan kan zinga palian ber pol nuni pa manlai chuan pa to phot chu inza der entir nan an pinga kolovin an fa upa ber ming kovin Sunday school ming lampo fa upminga lamthin ani chuan kapumana ati tamak maya abom rang phursak tu tur terwatin ani chu hlangin kan zon ta a lang chunga chuan fiam thu a soi zo zo a tho zo a in kan then thlengin anui ring ber bera atang ta lawa nuni pa hi a fing ber mai ti in kan hlimpui ta phian ani ram huai ho an tlan chia ziak tu zosiama MOP Keifang Branch kumsa ka zakwa somthum pani kan khuwa mual pheng le rulam ram in rina ram rilui kam nei kum bu tu zo hlim nu lak tran tir lai vel khan puchal khuma chu ama in rama ariaka zandariat vela chuan an waw ngo tangin ram huai rol tam zet mai hi lo chuakin vok no te nge karon ngek sup chungin tham chu an ron hual tamaya puchal khuma chuan heti hian soya ka hlau hle maya puanin ka in lukhu tlat maya tham le ka an ron lona liang an ron zo a tham chuata chuan an tlari dopa mu hil ngam lovin min siamani atia atu ka chuan ari angam tak lo wangin a hong tak nge a azan le a chuan au ba ze a chuan khoinge keima khawariak venge atia pu ba ze a chu awariak ve ta a bible akeng luta zandar kwa vel aloni chuan ram huai ho chu anon thok chuak le tange ya vokte ngukin anon nguk le ta sup mai ani chuan laumi lovin tham kong ka a honga
le ka avading chuak ngata pathian thu in ngai thadu ni ange pathian thu kan thrilang cheu atia pathian in khovel mangai ema chuti chuan afa pamal nei chun ape a ama chutu aringa piang an boral lova chatuan anun na an nei zok nan zona bung thum chang som paruk ti thu ka han chiara ram huai ho chuan an hlau kher mai wawlama an tlan chenok nok maya voi khat ma an local le to lo pu ba ze chuan ati chanchin tha in kan rama ram huaya bota kan ram kan nam din chuana bul chu hei nge hi lo ni sabereka khuang kai ziak tu si soi thuama MOP biate branch sabereka khuang kai leimin na sa anti mai thin hi ka hriat dan ka han soi ve ange sabereka hi laro pui takni in a khole tuite an tamin an hlime ema voi khat chu an lal upa pakhat hian khuang lian pui kaila poi rala lo len chuan kan vo thinanga ring don sia an hlawa wangin tuman min do ngam lawang atia ti chuan upa ho chuan khuang lian kai tan tur chon rel ta a upa ho zinga pakhat chuan thinglian pui omna ka hria atia ti chuan upa ho le tlangwal ho te chu thing en tur chuan an kal ta a thinglian pui mai chu an va mutange ya papali vel chuan mun hran hrana an chek tran thanga la chuti an che lai chuan an zinga upa pakhat chuan khai kit thumaila kai tur savuna om lawang hemia kai tur chuan bong emo sial emo po ni sela lian lu tuk ngai dona awang om e mai I hole mayang atia an hot adiala an pu saberika ne na an va soi chuan ani chuan eng angalian po ni sela khuang mai tur savun chu aw mayang atia atu ka chuan va beizui le in ni thum nuwa chuan an kit khuta a thing an tan chum zo chuan mi somrwal velin an in ker chok ta a tunlai angin hriam hrei tha po an nei velawa thathum lai an bei nuwa an ker zo ta rama an chet na nu ma po thing har nen a phut de dup mai ani an pu sabereka ne na an han thlen pui chuan a mai tur chu engtia ti tur nge ni ang ti in an zota an pu chuan khuwa tanga lawak lawa in kul adung tong som pali awang tong som le asan lam tong sari vel wasa ula achunga mi hring tomna tur biru devin siam bokula akongka kha tonglia zau tong sari asang di sela kongkhar kha rinom tak achung lama khaina a khaina hrui sa cha in khar phui muk turin in siam donia tia an siam zo nuwa anal pa chuan a khuwa pasal thahuai berkha a koktira a hna failian le sei pui mai zang khai si kengla kongka chunga chuan aru kin thula selian pui alo lu vele I chun wakanga kongka kha I khar donia tia anpu saberka hi asizol ani a ti chuan sial chu zana tangin achang ta a chan lai chuan zandari de vela selian mai arun lut ta a ti chuan kongka kharin sial chu a chhun tawak maya sial chu thikho puat chungin mang angin atan koi zoi maya bangte chu asubur burmaya atopa chuan a insulum ta ani khuwa lo wara chu thu chu anpu anwa hril nu chuan pasal tha ho chuan avun chu uluk takin an lip ta a chu sialian sa chu an kho thenom te punin lim takin an eita a avun po chu an kap par ta duai maya khuang mai le lam tur po chu an pu chuan selian chhuntu buk khan wa chang le se ati a roi thetlaya chuan avakal le ta a zan khuwa in ring rengin a thuwa
ma se ama angin sial chu alo kal mai si lo khwala chu awa trep to a abeidon nu ni chua ma devin sial chu alo kal ta a kula chuan alu thre le maya alu te arola adak chuak le a ahoi maya atopa chuan kula chuan alu ta rama amang bok khan achang tu pa chuan sial chu achun le takek maya sial chu a in sule bur maya a chuak thei si lo atopa chuan atlin tangang lova atu ta hut mayani heti lai hian niaron chuak ta a amang bok khan sial vun chu that takin an lip le ta a lim takin ruai an thele tamup mup maya sevun alo char nu chuan a khua pa zong chuan avun chuan khuang chu an kai ta a atum fonga tan hrui pui hlam vela seya puan thui bokin wok fung an siam ta a an khuang tukna mun ma chu anuam boka roi ro pui tak an thele a an khuang kai thar an han vuat chu a ringlu tuka khopui ri emo an ti a hetizet chuan tu man min beingam lawang ti in an voridum reng maya chuti lai chuan ruat him pui lo thokin ruatam em mai aron sur ta a tui hok luang na salutup chuan an chet velna phut zong chu alin faita duak maya chu sabereka khuang kai an ti chu alo ni ta ani rengchal ram le tlang sampar ziak tu lalmangaya sailo MOP zotlang branch Mizoram hian thereng chi hrang hun binei thlapa ram thin an oma chungte chu an hming le an ram hun lai nen nipui thereng March le April chep April le May lo sul thereng June atanga August ngirtling dorem le rengchal pawang lai August le November vel baka khaucher le khuang bai chenin an oma heng zinga hian rengchal ram hi amo in lung atilenga a chan chu a ram hun hi fawang olen le khotheng thot hun lai ani kherwang ani mai theye heti hun laia lung phun lian khuain rengchal lung an phun hi thilti om lo ani hau lo lalle upa te le khotlang mi pui lungrual zia po atilang khop mai kumsang kha zakwa somnga pathuma GM High School champhaya kan kalain rengchal ram masa jok ni chungin ka thian pa wau thuama am nen kan beya hemi kum hian July ni som pakwa chotulama champhai bangla thang thingse kunga rengchal ram kan han khachi mai chu kan hlimin voin thleng hian benga ala cham reng mai Vanapa Hall chak Assam Rifle Quarter Guard le Assistant Commandant Bangla bula hian moi takin ngitling aron sham kiu le raldona thasik chung deuh tho ram leang heng thereng chi hrang sham dan in anglo tak hun binaya aron sham thinte hian pathian an fakin pathian ro puizia an puang ve a mitam takte nun ti hlim tu le lung ti leng tu ani theibok tlang sampar hian tun ma tangin mizoteril ruwa abikin Christian te zinga chuan munril tak alwani October thatop lama dai bula tlang sam hlo ku mum kan hmuwa apar ma sa mu tumin kan ve a November thachon hulama alo par me chuan rilruwa Christmas at night ta Christmas len khom le carol a hun le don ta ti hi alo lang wai mai thina ni kum tluana samui mer mu phak manglo te poin du to ka ruai kan thena hun at nai ta ti min hria tir tu ani baka Christmas khen in le biak in cheinan khoilai munami nge tlang sampar kan thlia le ang tia thinlung kan pek hun ani eini thian rual khat hian kumtin tlang sampar huma samber
เนนะลมมันกันเปทีนะนี่กุมคานอาหุมาสเบรจวนคริสต์มาสป้าซานตาคลอสลูกคุมเซนเบธเลเฮมโคดายาจุดป้าโดรามีกุมสังนิสมปัทุมาฮอลิเลนกันฟันจุมกะเลยจูลมมันดงเงอันนี้คอมินโปฮิอันเฮอินติเสียกนะฮีกันละกัลปุยเซลามาเซมานีลกขันกัดชีบขัวร่างสามปาร์วิดีโอโฟโต้กันพุทุมายาเฮฮีทิลมักตะกันนี้ออกัสท่าร่างสามโลปาร์ตะไม่จูทิลมักตักนี้อินกันชีอาตูน่าฮิอันเฮฮีอามุนเงียฟินเฟียตูรินมากันนะเมกันนี้ตุยปุยทีเดดซีกัตตอนเชียดเจียกตูดอกเตอร์เจอรอมโรกิมา MOP มิสอนเวงทังบรันช์ปอลลักชานี่อัตรังนิสอมปาลีสังนิสอมชุงคานรัมเทียงลิมฮอลิเลนอามุนเงียมุกะโลจากเวเอ็มทินมาเซโรเทปกะโลวินรินไงสีเหลาจูกันอุปุยเล่ก็มีเจ้าปุยดังสอมปังอาเตเนนวันในทักตะกินมิดเงียอามุนมาเตมุเทนหุนกันในเวลักมายากะโลมินวันในก็อินติเลอันนี้ดิเซมบาร์นี่ลีจังนิสอมสังนิสอมชุงจวนไบเบิลกันเชียทินมุนสังจอร์แดนอิสราเอลปาเลสไตน์รัมมุนเทียงหิมเตกันหันตรอกควอลตามิตัดลายาลุงอติเลงินไงตัวอติทุยเลไมไอกุปตารัมลำปันตูระรัมเทียงหิมกันสวดสันมาดิเซมบาร์นี่เรียดสังนิสอมจวนจิงตะกะเบคเฮมสวดสันินเดดซีลำปันินกันชัวกะบัพติสตูโจฮนาเปียนักขัวเอ็นการิมเตลาซาระเตขัวเบธานีเตจากายลอนนะเทปุยกุงเลียนตักเตลลิสัวทะเลระนิสมลีเลจันสมลีจงเกียอาจงใจนะเตตุมขบุยเจริโกเตโกปาเซลินจนนุทังเฮระดิซีตุยปุยทีจุกันเข่งตะลุมายาเดดซีฮีอาเลียนขบมายาอาจาวจงโปสแควร์กิโลเมตรสรุปปังอาเจนี่อินเกมสมงาทุยอันนี้ยาตินฮิไลมุนฮีขบเวลามุนเตียมไลเบอร์นี่อินเดดซีตุยจิมจินโปฮีตุยฟินเรียดโซลไอโปอินเมตรซาลีสมทุมินอันเนียนโซกาไอโซลฮีตุยฟินเรียดโซลจังอัตอินฟิตสังขัดปารุกอัสางนี่ติดส่วนเดดซีจูไอโซลขบุยไอฮิอันฟิตสิงขัดสางลีจรุกสมทุมปังอาอินอันเนียมโซกตินาอันนี้จูอัทุกจงโปฮีเมตรจะทุมปลีเวลอันนี้อัตุยฮีอัลเอ็มบกาตุยฟินเรียดตุยปังไออินอัลเลตสมเดวโถอินอัลโซกาตุยฟินเรียดตุยอัลซงจีอัลตัมซงติมายังฮีซาปลีจังปังอาเวลอันนี้ลาอินเฮตุยเดซีตุยจูซาสมทุมจังทุมงาเวลได้อันนี้เฮติยังอันนี้วางฮิอันอัชูงะนุงจ้าสังหานิมสิงเลอดังเตเรงอันอมเทลวันนี้อากำเจียวโพเลตุยได้พักจินาชวนโคเวลน้ำตินจิตินฮีอันพุนไว้หน่วยอันนี้เบิร์มายาเกนี่โฮปชวนเดดซียเจนเวไงกันดูเสียวางชวนกันหันได้เวตังเงียมินช่วยตูขันตักษาเป็นปาเนโมอาอมชวนอินเซียโลโลอุลาอินมิตาตุอินติลุเพยชวนอเดลเทียนียฟิมคุลเลรูมินติลมลมาลิมงบาลุเลยดิบเตชวนกันอินจุเวลาจังทัลตุยเหลวอังเดวชวนกันหันมุลังเวลุอุโลบุกามาเซตุยเหลวเทียมเฮาเราตันชวนไว้ปิลเวไม่ไทยจูนี่อตุยฮีอัลนัสบุกาตุยป้างายอินเจียหัวอังเราตักินกันทังเดวจูลมายาวุนาชวนนาทีบเอโรจูมินเสียงฟันโลจุตาเลอินติปัจจังตักินหมายกันผีชินเร่งติอังกติยาเทโตปินก็ไม่มีชีงาหมายกันผีเจียไม่จูเอ็งตินเงก็อมิรินเลอาสัตฮิยันอาสะห้วยห
huai ringot maya min ngam ni to heksu khreom takani ringot mai khoi bu tong dar taila lule maya min zarmur murin min se huai ta sela chutiang deuh chuani mai ome ani lo po in tui tam tok chuan sobor bor huin ngai toka mai zuk urtir taila chutiang deuh te chu ani arang in min kai chuaka achak dewa in bol faina huna min kai luta tuipa ngain ka in tleu fai le ta a mitpa ngai chu kapule tamaya en poni se det si tui chuan mai chu ka phi ve tangeya midang phi ve to takang mo tun nu zela det si tlo ve te chuan etiang ti ve hau lo turin ka cha du cheu ani sapui za ngai kan tong ziak tu nu ku ngi kumsom riat MOP zol nom branch ramboi ma hret kha ani ta ome ni khat chu lowa kanaw van thanginen mar chathiak turin kan kala vai lo tur uro tluangi kan kalrol puya lo kan zu khen chuan are de vung maya thampo lut lo chuan marcha chu kan thiak ngal maya kanaw chuan thil ngek thom a hreta a tlanga chuan a han tlan chowa mei sei devin mei toi te a kap kara ada aron ti tamai ti chuan keipo chu ka tlan chho ta hala ka han mu chuan sapuin sangala seni so tiro i chuk sanang ka tia kan em phur chu kan da a chemnen chuan kan tlan pheya kan au phei chel chul maya pukap lian chunga lo kan thlen chuan sa po chu kan va mu hala sakei chu maka chuan akal chhota a sanghal chu atlan le mai palang ti ka hlawa wangin kan bul lokama bul chu ka va chok muk maya mau bul chuan ka va hlum ta a mau bul chok muk thei khopa ka chima lo hriam chu amak ka ti hle mai ti chuan sanghal chu kan u nau chuan kan hnuk ta a kan tham chu kan hnuk thleng ta ani kanau chu uro tluangi ko tur chuan ka ti a kei chu sanghal bula chuan kalo oma uro tluangi lo thlen chuan engti ziange sanghalin nei min tia sakei na se a kan chu sakani kan tia a zon na tur chu kan han buat sai ta a uro tluangi chu avai lo lo sa la tur chuan avatlan le ta a alo thlen chuan ama nen chuan sa chu kan zon ta a kanau chuan kan em zong chu a phur thunga phai lui kan zu khen chuan apum apuar ta hle maya aril phor karot ta a aril kan phor lai chuan kan sira te chuan thom maum renga hlawna chang kan hrebok si lo lim min kan richel chula apum pui te chu rul hut hian alo thil tlang fer fur maya ti chuan kan han zon le ta a aril te chu kan hnut chhia ta veka kalkonga te chuan kan nui boka kan hlim hle mai sapui chuan engemaw chen chu min zui chawa thui tak phei chu min zui lem lo naupang te chuan min lo hmuwa kapa te kianga chuan engemaw ni anon zone ti in an lo hrila in kan thleng chu kapa chuan kungte engti ziange min lo tia pukap lian chunga lowa sakein sanghal asia kan va chu sakani ka tia kapa chuan damte in lo thlenga awalom em atia aril te chu phai luya kan pai vekani kha apuar to sia ka tia sakei sa se lai chu in unawin in va chu sakamo min tia ka tia kanuin sapuin za angaya uirete tual that le misual ni lo te chu sapui hian atile du lo reng antialom atia kapa athalovem ni hetia ti hi katia apoilove kungte ti in min changa atu ka chuan kan fele ta a mi panga paruk vel kan ni a
phai lui kan zuk thlen chuan sakei hniak alo chiar dup maya kan sapai te chu alo eizo veka puchala chuan a hniaka lian na samai sia azo chiang hle mai sia pasal thasa ti in aleipo in pe box si lova atia chuta tang chuan kan u naw chuan sakei chu kan hlauta em maya lo chu kan han thleng ta a kan u naw chuan kan chu sak to lawang che kan ti tawak maya sakei lo om zia le za angai thei zia ka hre chuak ta ani kumsang ni som pakua hi kumsom riat tatlin na chi ani a kanaw van thangi le uro thuami te chuan famdai rial an lo chang to si a kanga in kalunga leng thin khop mai ka upat puizong zong te dam zel turin du sakna ka hlana cheu sanghal sa a Christmas ruainon ziak tu silal tlan moya MOP mual pheng branch kumsa ka zakwa somruk pathuma khan kan khotlang chuan mausin tlang chengram chu thlo ma kan neya bu po tha in khotlang po kan hlim hle a kum top alo thlen chuan kumbula tanga kan lo be seile ngak lel taka kan lo clear kan bu te chu sengin lim takin rama kan riaka kan bu te chu kum thar lama phur turin ngai thatakin kan ho santa a December thalo thleng chu ram wailama chome zonga te hoile sapel thin te tan ram wana hun tha alo ni ve boka mani chak zong ti in kan te hoina sahlom hle ani heti lai hian Christmas lo thleng mai tur chu ngak lel takin kan thira kan thei angin kan in buat sai ve a kan ti thei to ke ro chu atam lo hlom hle ani heng hun lai hian kan ram chunga haram sa ala tam hle a silai ne na ram wa saka hinwam ka ti zong le pathian mal somna ka don na lam ani thin na wangin sa po ka venual reng ani Christmas chu alo thleng tang ya leng khom bo ruak po kumdang ai ma in anuama kan hlim hle maya ko fran po in Christmas ruai chu ni hli the turin ruam man nan siama kari ru chuan ruai ni thumnan sanghal pelakal katsak hle maya tin kamu manglama pathianin min hriatir tlat mai boka December ni somni le pasari saka zakwa somruk pathum ruainon ni chuan kapa chu biatilama zin atuma kapa hne na chuan kapa hazin bo hri lo mai te Christmas non le nan sanghal ka pedona nia katia kanu hian katet laya min boral sana wangin kapa hi kangai thin le ani kapa chuan le tamai mai thina mani thil ti thei ang zia zanga chutin antingot ngai hleinem alo ti maya ke chuan pathianin min pe mai tona lom katile a tu thon ei khama chuan ka thian te pahni rem thanga fam le roliana fam tenen troi zo kong lama chuan kan kalta a kan thian thum chuan a hrang thevin kan kala hun rei tak kan va thom ka ngai thlak nu chuan bulzol wai hriang lo dam lama chuan thom ka hreta a ni chu suk chen vel ani to ang tia chuan film khur takin ka ve chhota a ngal rual omna ka thlen chho chuan sanghal ngalpui sumnga zet tur ka hmuwa kan kap thuaya aron let thatop top maya ti chuan ka hnuk rema mole lama kaltuma kan in her chuan ka kang piat vel chu aron pheile ta cher maya uluk takatinin kan kap le thuai maya vanei thak takin atule hlau maya ti chuan ka saka pani chu fel takin ka chhol chinta a in lampanin zan in khoma puan man ngei turin man mo takin ka kalta ani ka thian te pani chu an kalna lama sanu athar lo wangin an lo hoto alo ni a
in ka thlem chuan zan in khom dar alo ri meka ka pa u palal pui lian ate ina kalut na sa a thilom dan te kan soya ko hrana report turin ka cha boka ko hrana puan ani chuan kan ko hran Presbyterian chuan vok kan leibelanga kan rongbol pui Salvation Army te nen khotlang in ruai hi the turani anga zanin khom bana thalai rualte sangal la in natlang nei ngal turani ang antia in khom ban chuan ko hran program in salatur chuan thalai rualte kan kalta a tunlai angin kong mu mal om hek lo le kong siam chopin ram palai lenga sa chu an zon ta a mi hring la kan tam thalai kalvelo chu an tlem ngotang khuwa tanga kem ni vela la derken mual kan tia chuan nula hole no pang fel to deuh ten min lo moka heta tang phei hi chuan thoma tha in mi hring po kan tam to hle a kan kholu chu kan thleng ta der maya chuta tang chuan sangal hla do ngei mai chu hetiang hian kan cham ta a sur chiare mar khuwa to lo chunglun van rial ilwa chu e ramla ye sango vare do chi e khoya bu nuk chemo ti in chuta le silai ka ri nen halpu ri nen ari ta durmaya ti chuan kho chung kan luta mun remla ya chuan wal upa le ko hran upa ten thingpui an lo lumup mup maya no pangte deuh zawk le mei chia anu na win an lo ri hut boka VC te le ko hran upa te chuan lom thu soina te nein hun an panga minga sakap tu ni ve ta chu ka phulovin min choi moya lom puina chibai ka dong renga chuta kadam chunga ka ton le ngai lo tur parthi chu nula dal zet mai hian min or tir ta zan maya nuam ka ti in ka hlim ngei mai chu mai ni lovin le kha chei moi a hun laia an thiam to ka an chei chu kalua min khim tir boka chutiang hun kan man zo chuan ke chu sangal chunga chuan min thut tira hal puwa chu an hal ut reng boka kan in nam chu min pan puita ani sangal chu atuk zinga lak turin kan ina chuan an da ta a December ni somni pariat zinga chuan fatu ten ruai chu an buat sai tamuk mup maya tlaya chuan sangal pahni le vokin Christmas ruai nun ni thum na chu khotlangin lim takin kan kil hota ani huna local zela khamiza na pat hi min or tir tu nula ngei mai kha kanu pui nei nia monu chu alo ni tareng maya kha zan kha katan chuan zan ro pui le chin che tlak tak ani a hun lai khan khatiang bak choi moina om chuang om love khatiang hun du om min chan tir tu pathian hne na lom thu ka soimol mola tun thlenganu pakop choi kan na dam dun te pathian zara fa som lai kan nei ten min na dam pui vek te hi kan lom na ti zual tu an la ni ta zel ani hi